Ole voin hi November ninga in rin ni ni a thasikri manam ta hle mai borok pot hiang in avo nuam tan ta khop mai ka channel lo thira lo ngai thathin tu zong zong te chi bai vek ule like subscribe share le comment lama khan khonga in thane min lo ngai puile don nia kan loi soi tong khan ka lak lo kan ring nu na ta na tangkai tur thil chi sang sang ring nun calcium ti thu pui mangin run ti chua kan tum kha ni a avoi khat na tan earphone che siam dan ol sam ti kan run tar lan ve ta kha then khat ta na ho viau line then khat ta na ro chuan thil tangkai tak ani ve thei tlat ani uina kan ta na thil tangkai lo hi na kum lama chuan kan ma mole riau the ni ti riain idang kan share ve te po atangkai thei hleng ole tun tu ma chuan puwan nu na chang pui khuwa omlaya athil ton le hriat mak tak mai kan run ti chuak le do na ama soidan angin karon chiar chuak top mai do na ni ngai thatu ten in lo thathiam mai do nia kumsa ka zakwa somruk pakwa litain ka ria mizoram buai lai khania mizoram chu ram buai ani wangin India sarkarin khorang rangte soi khom hun lai khani nge a ka thian te pani roki male wan na lian te nen then zol lama in lo faturin kan kal ve a then zol kho kan han thleng chu thlen in zona lo tu la ma ni mel thiat te in thaba thlen mai ni se kan ti a ti chuan ma ni mel thiat in thaba chuan kan thleng ta a nan lama chuan ka thian te chu ka thlen in lama chuan nan ron leng thlawe nge a thian paro ki ma chuan ka thlen ina khian chauka ruwa ka oma kan pathum hin kan riak ho mai donem niang atia kenin rem chang zo ka kan thriat awangin riak ho tur chuan kanin ti fel ta nge a chutia kanin biak fel nu chuan ka thian te po chu zan lo rei tan ta boka in chua san ta a ke ro chu ka thlenin te nen kan ti tui deuh wangin kan nu fol ta dewa zandar kwa vela kan ri khom na tur lamparin ka pon thuak kengin ka chhota a chutia ka han chho chu kong sira hian no pang kum thum mi om vel lek hiniang lukir big be phi lo ding reng maya chutia zan re to lama no pang loi lo ding reng ka mu chuan a anui na hawanga pona tlan chuak te hiniang a ti thila alua zu khoi pa chuan boite enga tinge tu nang zan riat te po na yom reng ngain in ka hoi lu tang che kan ti dek chu min chiat khum ta vak maya tlangwala pumpa e tilabin kamur chuai nge a e he no pang chu wa han kol sen om rek ve mole tin ka kal san le ta maya kan ri na tur lam chu a hlavak lo boka ka thleng chho ta thuaya ka thian pa wan na lian a phei chu lo thleng dai to nge a ti chuan kan lo rel tong khan kan thian pathum chuan ro ku ma thlen in chauka chuan riak tur kan in buat sai ta a mut bu te kan han pha chuata chuan kan mutlang ta a he kan ri na chauka ruak hi an in pui tangin rang deuh nge a rang deuh nge a heng hun lai hi chuan dab rap in vek helania abang ta chu dab malkal thua lo le ngal hi nia thabial zan ani wangin thleng te chu ron lu deuh sur theia an kong khar pui chu dab ta nortol mai thei hi ania kalmang lo hian kan nortol sathlia mai thina ni hetiang hi chu an sitting room lama hi chuan kelan thun teu wangin ria ve na che kan ngai lova chu wang chuan an chau kalama kanin thoi op ta khani a mu chung chuan zial te kan han zuwa ka thian te pani ro ki male wan na lin chu an mu hil ta thuaya ke ro chu ingti ziange moni ka mu hil thei tareng reng lo maya zandar som pakhatari po chun kana mu ming taring maya ka mei zial te ka zo bok nen ka thian te hian an na kol da lo motin an lu kham hnu te chu kan tapa ma se ka dap mu mai thei lova rap chunga te hian dumbur te hen lo nu chia mi lang a tin bati kan sia kan dap kol le a ma se lo mai bok si lo ti chuan ka be dong chu ka mu le ta a
chu tia ka mu chu mu hil si lo hian ka han mai mit ching hleka chu ta ka han meng le chia chu kawngkhar chu kel te pakhat hian a rawn nawr kapa in chhungah chuan a rawn luta ka kiangah ka bul maiah chuan a rawn mut a mai a he khai he kel chu intizia ka kianga rawn bok ta mai nge maw nih le tih pain kel han tih le han nam sok mai chu ka ruala mahse mak tak main a nging ei lo mai a te lul nen perdor tur ka ngai kha a per ta ozong lo mai kel ti le ai nine ka han nam le sok mai a mahse nging ta chuang mi lowa utia mak tia ka han en chiang chu bong pui tiat lai mai chu lo zuk nin alo lu lai kel no te tiat lek ni si chu tia bong pui tiat lai mai lo ni ta chu mak ka ti tran ta em em mai a chu chapa rim ana em mai le ngala ni no mai ti pain ka ke kan tom pan pa na ka han tlo tapop mai a mak lutuk lo fu tu reng reng lo om lo abo de mai nia tribal ke thia lian pui mai chu boru ka lek thon ta wak mai ni chu ti chuan zana rei to boka ka han mu thale ta ka han mai mi chinga a sir zong ka han leta a kong khar lam kan hoi le chia chu ama kel te lo mut na chia khanin ha huk ang tiat vel ha huk ang deuh mai hi alo meng kar maya a meng sen ram mai boka thlaeng ron lu ta chuan chiang takin ka hmu theia ka mur chuai ta maya chu tia kanin en reng lai chuan kol chhuah tur pa hianin a kut vot set mai chuan ka kutan ron tham ta maya chu ta zet chuan le ka hlau lutuk chu kawngkhar lamah chuan ka bawh phei ruk maya kawngkhar chuan ka zuang chhuak rok maya wa lei ka thleng ta thuaya pawna chuan ka thu tarat maya a vot viu mai le ngala chung lama la han lu mai ngam na chini to si lo reilo te chun ka bulamu ka thian pa roki ma chu aron bei vele ta adula chuan lo tham ve nin arak tu ra kong khar lama chu ron zuang chuak ve ta dor me hetia roki ma ron zuang chuak tur hianin asir beramu wanal lina dula khan anema ahara ani po chuan kan huang chu ron hu ve a rang lutuk mai hen ron tlan chuak ve ta boka chu tia kan riek lut ta ka chuan in nei tu te chun ron hara eng ti zia nge ni in riek chel chul phung in zolem ni min ron ti ta ma ke ni chuan in ina hian kan riek lawang kan tia kan puan thu te chu in chung a chu nom dai bok si puan thu so lai la thledin dang zona ngai ni hi kan tia chu ti lai chuan kan kom thang te nu pa po chu an ron har ve a po nan ron chuaka eng ti zia nge dita an ron tia ke ni chuan kan thil ton te chu kan lo thril mol mola kan hlau mani kan tia chu ta ani chuan khai in riak ngam ka ti reng ani karma salok khan an pi thia an chauka khena riak thin nge a tan pang ngai chuan in riak te hi kar khat vel riak tur an ni lain zan ni am po an riak thangam hlei nem lo om deuh sin ati ta maya ti chuan an pa ber chuan kan pon thua te chu min lak puya kanin lama ron riak mai ro atia ti chuanin mel thiet ngai reng lo ni ma se anina chuan thamung takin kan riak tangut mai ni chang pui rama pulian kung le pudeng ram riak thil ton kan soi le ang pulian kung le pudeng hi lo thlawin raman riaka lenga hlo ha takan thlo zo chuan tlai lama thlam lama zan ria te chhum turin an bang thla pulian kung chuan khai ka pudeng chuan khalo chhum ta la kha mai an te khalo bayang che ke ro chu tui join ka zuk kalange atia an thlam pi awaw hula chuan pang kung lian deuh mai hi oma
chu pang kunga chuan engemawni sabo mangtiat vel lusen deuh le lol hi a thu vung maya so chu engemawni dawn chu kan tia ka tui choi holam chuan khua thim deuh thet thet to a u nau mel hai an ti vel hi niang ti chuan thil mak tak mai ka tui choi kalpa chuanin ka hmu renga ti chuan vào bul tho lai chung ni sia chuan mi hring ang chia mai thing ler chen reng lian hi ading oi maya ke phei chuan ka lo mulok lo zo ka pudeng chon chum khan alo mu dai to nge nge a chu ti thlam ka han thleng chu chu alien kung ente so alien mai so tiang mi hring lian so khovelan ngai am ni atia ti chuan pulien kungan anen ve chu tia hlau to maya udeng i hlau lovem ni thlam kong khar hi khar thoyang tlan chema ila so min phalu tukang tlan chet ngam po ni to lo atia tu tia tlan chengam lo chuan thlam kong khar chung lama mawin kan hol kala wa lo thim chiang ta bang ong ateng kan pa bi dek chule hengma to lovin an khia eso to lo ni so atia thlam kong ka chu au pazok pudeng ku chu na han honga to lo atia puk chu ti lai chun puku nga chuan a thim to wang ni mulo mai ni kha lo tia chu tia an soi lai tak chuanin o thum le lian zet mai hian lian kung heilung hi ka peng chenga local thala thathar ni khata karon la leng local thatla tangche ati ta maya aban seilian le mul thup mai chu thlam kong ka chu ron zen luta lungwar sei lungwar ang deuh kutum tiat vel hi aron da ta chu lung chu atu ka chuan in lama an hon ta mi te chuan maktin an en lai maya chem khan han khong chin te u an tia chemin han khong china atrek chuai ta maya thu chunga an khon phei hi chuan ki kor te po kang pal lang ti lo khopin atrek na sa ni ding chunga han khon hi chuan leilama atrek thla chuai mai zela ti chuan thingrema akhung tha thlar ni khatalo thlen ni chuan anin khat tlatin kan kal khoma alung chu ron la chuaka chhuat laia thingrem chunga chuna da kan thlir thup maya kan lo rin dan chuan ban sei pui mai hian aron ban do banga kan mu lai rengin alon labo tura kan ngaya ma se chu tiang uzong ani lo chu tia akhono ta kan thlir thup lai chuan kan kil thup lai chuan thingrem chunga a om reng chu dar som pani rik vel tia hian abo ta ringot mai ni tun thleng hian tu mana chin ria kan talawani ole ngai thatu zong te in zawain mang tha ule ole khati zong khani ya ngai thatu zong te tun tu matan chuan mang tha ri phot ule